ole in zavain ka chanela kalolom le vek a cheu tuntum kan video wa chuan fall in love at first kiss ti kan clear how don ani he film kalphung ber chu tleirol mai cheno pang pakhatin an sikula akalpui mi palar ve tak mai avoi khat hmuna adu ngal bur chanchin ani a mase ami pa hian ani chu zirlai thanem tak ma anola heti chung hian a mei chia ero alatlo mai lo chuta tang chuan an thon thu chu ala intran don chau zok alo ni a film trantira chuan jiang ji su ti zirlai pakhathian asikul kalna tur lampanin athir sakor hi akhal meka chumini chuan zirlai mechetar pakhat iwan jiang khin ti chuan sikul chunga chuan a classroom tur alo zong ve mek bok iwan chuan chutia manmo taka a phone keng chunga akal lai chuan ji su chu avasupal tahlo mai iwan chuan a balance chu hlovin stepa chuan atludon tamaya mase chuti lai tak chuan a phone le ama chu jisu chuan chan him dan tur angai tuata ani arwala mishing le a phone to sol tok tu lakata chan him chu thil ol sam tak ani lo aniange jisu chuan hre tak chung hian iwan ni korma chuan a phone chu dong pa in ama lama chuan a pot deuh vak maya chuta tak chuan hmel hriat lo pahnih te chu anin fop ta chat mai le iwan chuan thil thleng deuh thut awang chuan jisu chu in thla hrong takin ngai tam a han dil deuh tok maya mase jisu chuan hrelo ang hmakin akal santa a ti chuan iwan chuan ama hnung chana jisu kal lai chu arukin thla alak sakta ani sikul hola chuan an sikul headmaster chuanin zirlai thabik kau khoma a zirlai puite hma a in hmel hriat tirna hun anei tira chuta tak chuan iwan chuan zirlai thabik chu jinglama ama chanhim tu le tipal thil thuwa fop tu kha ani ti a han mu chuan mak ati kher mai iwan chuan chutia jisu a han mu thut chu a be sei vak lo aniang chuta chin chu zirlai fing tak IQ sahni lai nei theile class A zirlai fing chin hau chia omna om jisu chu angai zong tatlat mai ani kumhni te meu aral to a mase iwan chuan jisu chu aladu reng thova ani chuan a social media page a chanchin tharlam tak tak te chu alangai ven reng thin iwan chuan an classroom class F wa khoi bu om then fai atum lai mek chuan a phone chu a han ena ti chuan ani chuan zirlai fing tak tak te omna tur endik turin jisu alo kal don ani ti chu a hmuta thut mai le zirlai thathem tak chu jisu hmu chakin an tlan ta luai maya nima sela akalna building class A chu mi fing le chungchuang bi IQ zahni chin nei te tan chau lo chuan lu thei ani si lo chumi awang chuan mi fing war vak lo yuan tiang tan chuan thlir liam mai lo chu ti thei vak a om lo ani seminar ngal thatura an kal khomna chuan jisu chu thu soi tu ani a iwan chuan chutia jisu a han mu chu ahma ai ma in adu na te azwala ani chuan jisu adu na te chu ama hril nge atumta ani nakina chuan iwan chuan jisu le mei chemel thatak sha hui chu anin ngai ta viau ti chanchin thar a hria a chu chuan ani chu atinguin atilungai hle sikul building chunga chuan iwan chu a topic na te awang chuan ama chein a oma chuti lai chuan a thian te chu lo langin jisu a dei theilo awanga alungai na te lakiang turin an lo thlem ve a reivak lova chuan a jin le a thian te chu an lo lang ve le ta a ma se iwan chuan tran kho tlatin engthil po thleng se jisu adu na te chu hril ngei atum tlat ani iwan le a thian te chuan building A a lu thei dan tur an ruam han meka thok le khata fire alarm a in off thuta ti chuan khol thil le kol phetha mang reng po atop ngal vek iwan chu building A lampanin atlanta vata chuta chuan kongka loin hong reng hi awang huta iwan chuan a chung avalu chuan jisu awang huta a ani chuan engkho soi set lo le hlau om po tuar in huamin adu na te zong chu a hril fai ta vek maya
มาเซจีสูจวนไม่เชเบงตะเลาตักทุสอยจูเองอาฟักเลาง่ายลวินอาเลานอลเดวบุรไม่อันนี้ตัวรินหัวมินเลวินรัลริงเรวิวมาเซอัจฉานดอนจวนยูวันจูอตินักเลไหมทอกเลขตารินเลาตักินคลาสเอซิลไลซงซงเดวทอตจูอันเลาลังตัดทุดมายะอันนี้เขาจวนยูวันชิลไฮเลจีสูหลักอัจงาอัจฉานดอนบูเดวมุดไลจูอันเลาริกอตาอันใช้ตัดเชียงไม่เลจิตติตูเลเฮดมาสเตอร์เดปอจวนยูวันทิลติจูอันชัดทั่วยะอันนี้เขาปอจวนจีสูหุ่นขอรัลสักตีอินยูวันจูอันฮาวเฮียลจุมิตุกจวนยูวันจวนอันกงจาระทวมโนอาซาระจุตีไลจวนอปาจูรุยจูเลวชัวกินอินกันในเวโตอังอลาวตีอะยูวันจวนอปาจูเลหอยตีรินป้าอินเตจูกันในเร่งอารมณ์อาหันตีอะนิมาเซลาจุตีไลตักไม่จวนอันอินจูอาจิมตัดทุดไม่เลเรวักลาวาจวนอินจิมอมทูจูอาทังตัดเจียมมายะจุตาจวนยูวันจูอันดีดีทุยเบอร์อันนี้ยูวันเทียนตะจวนเวบูร์ดัวอันเทียนนูปุยอันตุมนะจูโคลายาตะจวนอันกัลปุยะมาเซจูจวนยูวันจูอติสักเลจวลอันนี้จีสูเลอัเทียนเต็นยูวันเลเอฟตาซิลไลเตอันลัมปนาอันเลากันไลจวนอันนี้เขาจูฟิงตักอันนี้เลาตีอินอันเลาหุสิตติติอะจีสูทุสยาวางาทินอุรตักยูวันจวนอดิกเลาอันนี้ตีเฟียนันF class zirlai nga pakhat talin trial lo omle tura top 100 list an ka yang ti in ani chu awa chauta a jisu po chuan a chauna chu alo pom hle chumi hnu chuan yuan chuan an in chima tanga man ruwa le bung ruwa la man tlak ang te chu khomin apa chu alo puya yuan ni pa chuan a thian hlui pakhatin in an nei le ma chu an kia nga cheng ve turin asoma ni ti afanu chu a han hrela ti chuan yuan le apa chu apa mi soi ina chuan hruai an ni a yuan chuan in changkang tak a han hu chu arin lo lam dai hi alo ni reivak lo hun chunga ta na om tur po ni se chu in changkang taka an om tur chu wa nei a in ti em mai ani yuan ni pa thian pa nu pui chuan an fanau pangber an ina yuan le apa lo lom vak lo tu yu su chu a hanin hmer hria tira ti chuan anu chuan yuan le apa chu mi khwal an ni a chu wang chuan an chunga hoi hom turin alo ti a yuan le apa an zinga an om tura wanga thathau tak nu ber chuan an fa upaber smart le fing tak an sikula hria thlo tak ni bok chanchin te chu hrilin yuan chu nei turin ati ngal deuh top maya ma se yuan chuan midang du anei ti soin ami du chuan hnol ma se ani chu aladu thau ani ti te chu a han hril ve a chumi zan chuan an fa upaber chu jisu ani ti yuan chuan in a hu chuak ta yuan mut pindana chuan jisu chu lo lu thutin an chungchang chu ina cheng ve midang te lak atanga zep turin atia sikula chuan yuan chuan a thian te chu top 100 ta lang tura a chauna chungchang te chu a hril le ta a ma se yuan jok chuan be seina atla chama ani chuan a thalo lama thil khirin zirna lama hian a hnu fum em maya chu thil awang chuan a chauna chu atlol mayang ti a hlau ani kong le lama chuan yuan chuan jisu le sha hui in nai taka om a han mu chang te chuan chiang takin anin ngai zong ti in shari lo ma se chu thil po chuan be seina anei tlem tir le chu ti lai chuan yuan chuan jisu nu hne na tangin video message pakhat thi adonga chu message a han mu chuan yuan chuan ngai to na thar anei ta chu thila wang chuan top 100 ta lan chung changa anin chawna lama po chuan phur savin F class hau chau chu man tlak lo an ni lo ti fia atum hnet ta sau mai ani trial exam na a top 100 zinga lang thei turin yuan chuan jisu chu azirna a tan pui turin angena yuan chuan jisu video za thak tak jisu anu in yuan athon a han hu tel ngal boka ti chuan hre tak chungin jisu chuan tan pui arem ti ta ani masela aleta yuan chuan chu video chu a delete angai thongang chuta chin chu zantin jisu chuan yuan chu le kha asir tir ta thina ani chuan sirna lama har satna nei yuan ta na hria thiam ol sam theyang ber turin azir tir thin
sikula po chuan yuan chuan lekha chu azir ursun ta em maya achang phei chuan avela thil omte le thil thleng te chu angai saklo hle a chu wang tak chuan to sual a to tu lakata abul hnaya a chin a omreng a tul thin exam an hantrana zona zongzong chu achang dik vek don lo ani ti in hrema se yuan chuan in ring tok takin achang vek thawa le lama jisu chuan yuan chu alo ngai tua hle a ani chuan exam achang tha thei lawang ti mol a hlau ani exam an hanzowa an result chu tarin zirlai tereng po chu an tar chhuaka yuan po chuan result an tar na lam chu panvatin pakhat na a jisu om a han hu chuan a chho khwai mai a chan chu ama azirtira in hmang buai tak jisu reng a hniam pha ani chuan ama chuan in nuam ati don lo ani yuan chuan a hming a han zong vele ta a ama po chuan anin chawna chu ti hlo tlingin top 100 ta chuan in alang ve ta hlo mai nakina chuan an sikul chuan in infiam na hmanga in ti hlim na hun an buat saya chuta chuan marathon in tlansiaka jisu omna class le yuan ni omna class te chu in hma chonin jisu te class chuan in yuan ni ti solpal awangin hne na an changta rin lo takin jisu nu chuan afapa chu lo troi omin chulai huna chuan alo om ve a ti chuan ani chuan yuan chu an ina a cheng ve ani ti mi zongzong chu alo hril bok thok le khata mi te chuan jisu le yuan te in kara om chungchang chu an zo ta luai maya ti chuan jisu chuan mi pui beng cheng tak tak ho ti dai tur chuan yuan chu a assistant angin a soita ani yuan ati za awang chuan a jin chuan jisu chu in sual pui atumta a chu vele thil akal thui ma tak takin yuan chu anin kara alo tla zepvat ani chuan jisu chu adu to lo ani ti thu a soibok mase jisu thian te chuan yuan ti za nan ama a jisu laka a in puana video kha big screen a chuan an lo chhuah saka athung rulna yuan po chuan me chathuam in bela jisu lamna video anu in alo thon chu a chhuwa ve bok jisu zakbok si ti ngai na hrebok si lo chuan yuan chu muala tang chuan in akai bota a mun fian rial an thlen hnu chuan yuan chuan ani anga ma ni ma siale huam hau tak laka aril ruput mang alo hril chu a in chhir thu a hrila ama bok chuan ngai zong tur midang azong anga ani chu azar poi to ngai lo tur thu a hril bok yuan kaltuma a in herlai tak chuan jisu chuan akuta chuan alo jal tinga ti chuan ani chu a fop ta ani hun aliama yuan le jisu te po chuan high school chu zir zo to in college kaltura entrance exam an machon anga veta yuan in to sual ato awang chuan jisu chuan a exam po chu ati tha thei to lo chumi zan chuan jisu le apa chu anin hnial chiam maya apa chuan ani chu US lama college kala a company chu ro chun turin adu a ma se jisu chuan adu tak veterinarian ni atum tlat thong jisu ning tongkhong lutuk chuan in chu a chhuwa santa a thil thleng engkim mai chu a thiam lo nia in ngain yuan chuan jisu anu le pa chu ngai dam adila ti chuan ani chuan jisu chu rang takin awum zui ngal ani yuan in jisu awa mu chuan ngai dam adila ani chuan an in atanga a chhuwa tur thu a hril ngal bok chumi tuk chuan jisu chuan a thil du te ti puitlin tu le a chhung te laka tanga turna omreng laka ta zalen turin an in chu a chhuwa santa a hun aliam le a yuan le jisu university khata zirdun te chuan an nun chu zalen takin a mangduna engpo ni se yuan chuan jisu chu angai tua hle thin a chan chu a chanchin a hriat lo na a rei vele ta deuh matin ne nakina chuan yuan chuan jisu part time a veterinarian clinica a thoklai hi afamu a jisu chu engma ngai saklo ang takin omma se ani chuan langlo takin yuan chu alangai sakrenga ala mangai reng thau ani tlaya chuan yuan chuan jisu a in lampana a hola hi azuruta a chuta chuan ani chuan sa hui chu mu in anni pani chu anin date ni in angai mase anuwa sa hui chu nalam thil awanga lo omni in alang ta zoka
yuan ni ngai po angam le ta yuan nen hun tam jok an man dun lai chuan Jisu chuan apa dang that vak lo thu a hreta a ti chuan ani chuan apa sum do na chu lo thei loin a en kol a tur ta chu chuan ama a rim na le tur na asiam na sa em ani Jisu chuan yuan chu angai sak viu maya ma se an sum do na chu ada masak angai tat si Jisu chuan an sum do na ne na in zong thei me chia chu neya apa sum do na chu chan him atul nia nga in chu wang chuan yuan chu atha angai ta a ma se yuan chuan chocolate chilin a hmangai na chu a hniala atlan do santa a Jisuan nu le pa te chuan a thuthluk na chu adik lo ani ti hrilin anu puitur chu a thin lungin apom ngei ani tur ani ti in an hrila kum aliam le a yuan chuan Jisua media chu enin chuta chuan Jisu chuan sikul hola thu a soidon ani ti alo update ta chu thu a hmu rol chuan yuan chuan hreru tak chungin July hun chu awa panta a hol chunga avalu chuan yuan chuan mi pui ozong a hmulo ama ti lo chu hmuna chuan tu ma an om ve lo ani yuan chuan Jisua naw chu a han kola chuti lai chuan Jisu chu yuan hmu lau takin alo biru ve bok Jisua naw chuan yuan ni post mu kha mi then khat chain an hmu thei tura update ani ti yuan chu a han thrila yuan chuan Jisua post update chu a han en chiang le ta a chuta chuan Jisua post siam chu ama tan chowa update ani ti a hmuta Jisu chu abiruk na hmuna tang chuan lo chuakin hrit hai taka lo om man to yuan chu alo propose ta a yuan po chuan a hnial lo chiang kher mai a film to patanga kan ki le wang chuan Jisuan yuan ni lekha azir tir laya an mut thluk lai hi kan hmu thei anga chuta chuan Jisua har chuanin yuan ni lekha thon zia ama ta tur chu alo hmu dei to hi alo ni a om zia chu a film to pa a en tu tele nangma ngei po khan a ma dai atang to in Jisu po in yuan chu alo du dei to ani ti kan hre chuak theiang